Um aw hei unaupa biak te a thil tlang lama chho dawn a putlunga sih lam kan local ten tunah hian an thlah mek a ni um mikhual ho khan chibai khan sem kual ula ti khan. Ngatinge nang niu ka in lo din ve lo. Hei an bungrua a nih hi hei sep te pawh a in ring ta at mai umm khawmaw kan la inchi bei ve hleinem keini Khawmaw u nun kan la inchi bei vai hleinem keini umm umm eh an tluang deuhin kal ang chu. Luang deuh in aw. Um an kal liam ta vuah vuah mai hei. Aw hei a brick rem a kalsan dawn a. A thawh a thawh tawh brick rem te hei a kalsan dawn a. Um Luang deuh in aw. Umm an tlan liam ta vuah vuah mai saw. Hei hi Putlunga sih biakin a ni. Aw hei kan choka hi ban hi alo awn sa tawh se liang a invuah vek se liang dan tur ban a inrek bawk si lo a tisawn a he tlum mai a saw saw kan siam rem mek a kan ti rem ngil thei ngut emaw te hian en ilang a thlek dan te chu hriat theih mai hei choka kan sa a putlung a sih local ten pu vanan bang rel a vaw mek a nih hi hei. Aw Thartei Thartei zai min awi hem hem bawk a kan kan phuah khawm kan phuah khawm a nakinah chuan mam nalh deuhin a la lang ve turah kan ngai hei unaupa tha te te unaupa bawia te bawia rawn en ve te reng reng te aw saw saw an inthlak lam bak a ping a hei upa ropuia. Bang a ni lo tah bawk a bang tah mistiri bang tah mistiri aw lo en rawh le upa ropui a kha le aw aw P_B_S graduate ve ngat a nih hi aw tihian kan choka unaupa biak te ho an lo sak kha kan han sak chhunzawm ta kan la zo lo hlek a zingkar atangin kan thawk a hei. Kan chairman pu biak kan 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 liang te hi a inhmu lo a nakinah chuanin a inhmu vek dawn a ni hei liang zawm liang zawmah chuan liang zawm ropui tak a ni aw ilo khuh daih a hei thla ka lak dawn vel e Lai hian a invuak chhuah a, ropui rem rem tak a ni. Umm chhung lama reng an la mai nge hei ti hian chhuk tawp a nia khi hei kan han la rual tan a e aw lai saw in ban saw in reng bawk si lo an lo vaw vei tawp mai a thlam sak in. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian hnenah tawngtaina kan nei ange. Hallelujah, Hallelujah, Lalpa kan Pathian nung engkim ti thei min hmangaihtu vawinia hun tha hun duhawm tak mai min pe in Putlunga sih local ten kum 25 na tlin cham an lo thleng leh ta a. Lalpa, vawinia hun dawm tak maiin min thlen tir hi kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh che ni. Sang tam tak ten mual an liam a, natna avanga mi tam tak nangmah fak thei lo ten awm a, thihna avanga chhungkaw inthen tam tak an awm laiin vawinia Kohhran mithianghlim te chuan, Aw Lalpa, Silver Jubilee kan han lawm thei a, hun tha hun dawm tak mai min pe hi kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi nawn leh e. Vawiinni kan hun hmanah nang kan hnenah lang lo cheng la, hlim leh lawm tak nangmah kan fa kan chawimawi theihna tur che in leh i Kohhran mimal tintea Thlarau Thianghlim a nangmah rawn inlar thar leh tur tein vawiinni ah hian i kut ropuiah kan rawn inhlan a ni. Tin Lalpa, hrelo leh i thuthlung ropui tak hmu lo ti kara cheng kan ni a, Nangmah thuthlung hmeichher chhitu tei thlarauin nangin min hruai zel la. He khawtlangah hian Aw Lalpa, hlim leh lawm taka nangmah fak chunga thlarau bo te i hnen a sengkhawm chu ei tana ke kan pen theih nan khawngaih takin nangin min hruai zel ang che. Kan hun zawng zawng kut a hlan chungin Lal Isui hming thianghlimin i hnenah lawm chu sawi chuin ka rawn dil a che. Amen. Ni panga in vawi hnih vuak tur aw chuan ka indaih chiah ang a bak in vawi khat theuh. Aw hei tunah kohhran ram kan hung dawn a chumi tur mau kan sat a ehh hei hi district atanga inhlawhna min rawn siam a nia unau patha te mau sat mek a hungna tur a nia kan ram hauh nan ehh kan hung dawn a kohhran in kan inhlawh dawn a ni biakin salai kan nia ram thim target tuak nan te kan tia hei kan bei nasa khawp mai kawngah khian mi engemaw zat an awm a nakinah anmahni langin thla kan la rawn la leh dawn a ni tih hi keiin ka lo hnuk chhuak zel a unau pa tha te hian a sat a Hei kohhran ram hungna tur mau sat a nih hi ka tel i lai bawk a. Chuan hnuk chhuak leng a. Oh, ei. Helman tila awlsam a ni thin. Ero. Eh, min ban hai ve. Oh, hei ei rawngbawlna tur te tian changelin thuk te kan siam a. Hei nu pahnih an rawn thawk ve a helai hi kan hung tur kan kohhran ram chu nia ehh hei vawiin a hnat lang ho pa berin chhip a nih hi tui umm eh helai hian hei kan chairman in ban tur a sawh mek a umm helai hi Lunglei district U P C ram a nia. Saw lai kawi piah thleng sawn ania lai vel hi kan hung dawn ani e hei zing dar kua a ri dawn tawh a eirawng pawh kan la inbawl lo chu ni hei chaw ei har dawn khawp mai saw lai sawn ramri ban a awm a kawiah tak sawn Lunglei District UPC ram hi a vaiin ṭin sawm hmun vel a ni an tia khu lamah khuanin mual hi a inpharh thla a a inzam thla khutah ṭik engemaw zat an ching a ni Lunglei District UPC ramah hian nghakak nghakak lui a nih chu chumi thleng chuan ram Lunglei District in helaiah hian Putlunga sih ramah hian ram kan nei a ni. Aw hei hi Lunglei District UPC ram Zawlpui lam pang atanga lan dan ni ti hian kan hung a eh mau tlawn li in kan hung a hemi atang hian saw lamah saw saw mi mi awmna piah lamah sawn umm hung leh tur a awm a hei hi kan hna eh chawhma hna a nia mau sah hi hau tak lai ber a nia a hung tak hi chu a zia a eh ti hian. Ramthim department leh kohhran pui in tian kan hung a hei hi kan district hruaitu ten ah biakin sak hran pan kan intanpui thei si lo tih inhlawhna min siam sak a mahse ramthim department leh kohhran pui in ti hian kan hung a kan insem hlawh hi kan insem dawn a ni umm ti hian kan hung ve thlup tawh a a zat ve kan hung tawh ti hian a zat ve vel la hung a ngai a hei kan thawk chhuak hi pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua pakua chiah chiah kan nih hi hei chawhmeh pawh kan siam tui thu ar a pum kan keng a so bawrh bawrh mai ni umm pi luai te mary te ho in ei rawng an lo bawl a hetah hei hi vawiin nia kan hung ania kan chairman in a duh thawh deuh helai chu hei lo ti nawn leh vek a. E a phui tha khawp mai helai chu han luh na tur chi rual ani chuan helai hi kawng kawp a awm a chuan sawmi lang tawp piah lamah sawn la hung leh tur hetiang chen vel hi la awm leh a ni hei tunah chaw kan fak mek a hei kan chawhmeh te hi a tui hle mai a ni a hei kan thawk nasa bawk a an ei teuh teh u. Tiang hi a nuam a nawm ve vang lai nia chaw ei lai tak hi maw vawiin kan hna tlang chu hei hetan ka pu hi amah em hei vawiin ah district PUD environment protection committee in a lo rel angin Putlunga sih PYD ten tunah hian thingtiak polonia maw kha polonia kan phun dawn a. Hei Pu Bawia te kan chairman Pu Biaka te nen thing phun turin kan kal mek a ni umm hei tunah tikhuan a sang fai mek a phunna tur tak siam mek a ni umm hei Pu Bawia a kha kha a i ti tliak ang e a tliak ang aw tunah khuan a phunna tur a cho mek a thosi lah chu tam em em mai leh nghal a. Hale tok lutuk tok lutuk Polonia anih chu a hming. En kher pawh ngai lo. Ờ. Phun chiak loh chuanin aw. Ka phun thi ve mai. Committee in thingchiak phun tur an ti a. District PYD in chu chu tunah hian Polonia chiak kan phun a ni. Umm. Lunglei District PYD in environment humhalh nan thingchiak phun tur an ti a. Tunah hian kan Putlung Sih Church Board Chairman in Polonia chiak a phun dawn mek a ni hei. Kan ramah hianin kan han phun a, lai vel hi a remchang khawp mai. Hei a hnehsawh riau mai thing tiak phun UIM president a ni bawk a tih dan pawh hria a ni hi hei kan church board chairman ni bawk a PYD hmalakna ah an rawn pui ve a ni aw. Ka thla hian la fuh lo thel duk a tihian ka han inlang a keimah. Hei chempuiin mau an chik a tunah hian hei reme tlang chempuia mau chik hi an lo hmu ngai lo takin an hmuh chhuak viau mai thei. I kut kha sa ta ni aw i dawm hmai ang reng chiah an hneh khawp mai hei chempuiin mau an chik a a chhek loh chuan kei ka thiam der lo hneh sawh riau mai hei. A phah theih hrim hrim thenkhat in khi ta hei inchungah hian Mau in an chung an chih uaime hnatlang putlung a si uaime in thai in a siam that sak a ni. Khi lamah te hian hnang an lo zai bawk a. Vawiinah LAD leh PYD putlung a sih ten hmarcha kan buk a, heng hi target kan tuakna tur a ni. Aw hei kan bial hruaitute aw hei tha te te nupa in an an pek a aw an buk a Nuvawni te Pu Vana te Bawbawi te Lily te ho in an lo khung a ti hian eh Ismael te aw vawiinah hian hnatlang kan thawk mek a ni aw umm heti nge Lily kha te i awm mai mai ti ve ta che umm aw hei hi Putlung a si LAD leh PYD target tuakna tur atana hmarcha kan commission a. Eh heng kan hmarcha te hi bualpui H atangin kan han la vang vang a quintal khat lai kan han la a tunah hian kan buk mek a ni aw e hei kan sum tuakna hi a thak tha khawp mai umm chuanin keimah hi ka lan ve te hi a ngai thin a aw tihian umm. Hei ka khum par hi nu RC in in hnathawhna nisa thin se tia min pe a, lei ka tum a pekin min pe a ni. Nu RC Venglai LAD a ni a, Pu Remchhunga PUD President thin kha mi nupui kha a ni nu RC hi. Hei kan hmarcha khawi hi a turu khawp mai. Hei putlung a sih upa ho in pipe thread an siam a an buai khawp mai hei an tirh koh pawh herh kang nawlh nawlh mai ah na chin a zo tawh tur an nia na chin a zo tawh tur an nia mahse a ni lo zawk in lo herh ngar. A tha dawn e tha dawn e. Kan upa ho nisa lutuk hnuaia hnan han thawk hei en muhul mai thlir rawn thaw a nuam an ti lutuk khawngaih thlak in hei ka u hovin step an rem a. Eh duai nisa deuh an han chawl a hei pakhat hi inchhungah hian a muin ka hria chairman ber hi bag inchhungah a muin ka hre tlat. Khawngaih thlak khawp mai. Umm hei Chairman sap. Aw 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 an pawt thlu dawn e aw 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 an pawt thlu ta rup mai. Umm e Pu Hrangte a thluak a tha e. Umm a dang pawh kan ti zel ang tikhan. Pawt thlu ta rup mai lawm. Umm Sut hrui lah in in lamah kan haw phei leh a ngai a hei helaiah hian hei eng emaw zat chu an lo dah tawh a heng atang ho hi phurh haw tur a ni bawk dawn ta a ni umm he lam hi putlung a sih lam a ni aw. Duatin mau theiin tui thingpui a lum a hei thingpui sen hang mau theiin a lum a no ah a thling a kan in dawn a ni no hnih a tling ang em umm mak dangdai ve riau mai ka thlin amaw tih ka tia mau theiin a lo ti a tunah kan lo thli no kha keng sang rawh no kha keng sang rawh i ken san loh chuan i ti bawk khawp mai ang umm mau thei a thingpui sen hang lum. A tak hmel hle mai a kan in dawn a ni hei hi amah duat in ah hian hei a lum tu aw a kung lian ber chu kan han thal thuai tawh mai a hei tunah hian eh Christmas thing tur atana kan trick Trek in a lo deng hlauh mai a kan kit a kung nga vel kih tur a lo awm a saw ho pawh saw ro vek a hetianga a ro tawih ai chuan tiin district superintendent te kan han dil a nin e kit ro kit ro lo tia Christmas thing tur atan kan fawm anga thenkhat hi kan hralh bawk anga aw kan church board secretary Pu Ropuia e Lalropuia lo en rawh le fiah kek kawkin. Hei aw ni hi Pentecostal Bible Sikul sanghnih pakua sanghnih sawm sawm pakhat ah khan lo zir chhuak tawh a ni Pathian thu te sawi thiam a hetah a chu khaw duha aw ruat te pa umm chiang kelh kawlin rawn en rawh le aw comment han nei ve teh ngei sawi duh hei. Pi Mawi enge sawi duh te i nei ve em hei Christmas thing kan han phur a a nuam i ti em? Aw Pi Mawi kan treasurer Pu Hliha nupui a nih hi. Aw Pu Hrangte engmaw tuna i sawi tak kha han sawi tha leh teh. Kan sa vek ila maw? Tina kan ngai tawh lo e. A tel in kan tel anga. Aw aw. A vawt dawn a i zanah meilum ai nan te kum hlui thlah nan te kan hmang duh dawn a ni. I a te a awm lo a lian a awm lo. Aw hei Pu Hrangte hi Putlunga si UPC dintu Pu Rinsanga fapa kha a ni a. Aw Pu Rinsanga fate zinga upa ber nia ni hi hei. Tram thar ah kan rawngbawl chu tangkai tak a ni dawn a ni. Umm tunah chuanin kum te la lak lo vangin rawngbawl chu kan la inla chiah lo va. Aw chuan Piluai aw eng nge sawi duh i nei hem Christmas thing te kan phur a nuam i ti em? Nuam khawp mai hei. Aw hello en rawh umm sawi duh dang te ila nei em? Piluai hi lam peih a khawmpui ka la peih bawk a. An in hi la hle mahse inkhawm te hi a taima khawp mai pi luai hi a dam that phawt hi chuan umm Duati Pu Hrangte nupui kha nia enge sawi dui nei em a sawi dui nei lo mi aw ani hi hei a tha thek thek ania hei keini ho hi kan hriat thiam theihna tur chuan tuna thenkhat kha Bru unau te an nia thenkhat Mizo kan nia thenkhat Chakma kan ni bawk a Vanlalna vang tana Kalvari an dang chuang lo chi tin hnam tin a tiang deuh khan Lal Isua Krista thuthlung zarah unau chhul khat chhuak kan ni aw tha te a rawn en rawh le thenawm pa hei tan kalh kalh mai aw enge comment duh i nei em sawi duh te i nei em. Nei lo a. Ani hi tangkai khawp mai a vawiin a hnatlang tur pawh hi a kawr a kan kar chhuah deuh a ni. Hnathawh lai a nei a, vai ho hnuaiah mistiri hna zir mek a. Mahse Kohhranin kan mamawh si a ti hian a hna te kalsanin vawiinah rawn hnatlang bawk a ni. Aw hei pangtlang atangin dawng a rawn hnatlang ve bawk a ni hi chu UPC ve chiah lo a mahse hei pu Hrangte ten an rawn sawm a khawl te hi duangin kan control thiam si lo a min rawn control sak a nih hi lawmawm khawp mai. Chuanin kei hi ka lan ve leh hi chu a ngai ve tho mai a hei. Tihian ka tei kual a, thing te hi a kih theihna turin ka lo sam fai ve bawk a. Aw. Hei lai fawmsa a awm a hei kan han hem ro anga alh duh dawn khawp mai. Hei hi Kohhran ram a nia. Kohhran rama trekking chi ka deng a hei vawiinah kan kit thli dawn a Christmas thing tur atana kan tia tih thuk kan tum a hei. Park tlang atangin min rawn pui a, thing ara thing chainsaw hmang thiamin min rawn pui a, lawm khawp mai. Kawng lamah hian tluk tir kan tum a, chet chu che ve laih tawh reuh.